ole ngai thatu te invain chipai leve kule malai hian thingtlang khopakata hian chung kore thei tak mai te hi an oma an chung kwa chu member pathum chau ni in nu berle pa berle an fane chun me cheno pang chu an ni a an kho sak har sa hle ma se an chung kwa chuan an in mai to na an in lung rual lan e mawang chuan an hlim ve thin hle ni an chung kwa chuan jan vul tu ni in beram engmo za dan nei ve a an beram jinga pakha chu jam hnuai lama akal bo wang chuan an beram chu jong turin jam hnuaya an kalta a an mu mai tak lawa wang chuan an mani chu injem darin munjan chewa an kalta hlomani jam hnuaya an beram azon mekla chuan nu ber chuan churam hnuaya cheng doi thiam pitar swal tak mai chu awatung futa a chu doi thiam pitar swal tak mai chuan nu ber chu alo mana beram duma achan tir ta dai maya ti chuan ama chu nu ber ang tak chuan ain siam danglam ve ta boka amai ro chu van nei thlak tak mai in an fanu me thno bang te chuan doi thiam pitarina anu chunga athil ti jong jong te chu alo mu ve ve ka anu chu chan pui du hle ma che eng ma thi thei ani si lawa lungai takin alo thlir ringot mai ani chutia anu ber anga ain siam danglam hnuwa chuan doi thiam pitar chuan pa ber chu kovin beram chu azon mu to thu anena chuan asoita a pa ber chuan tak taka alo ngaya chu beram dum chu anu puyani ti reng reng ashelawa an beram bo chu an muleta anga ngain lim takin in lampanin an hong ta ni in an thlen hnuwa chuan nu ber beram duma doi thiam pitarin achan tir tak chu an beram ruwa jinga chuan an da ve ta a zanria e alo hun chuan doi thiam pitar chuan pa ber hna chuan du tak kan beram dum chu dalmai la thain ka sia ani lo chuan jam hnuaya atlam bo le dai palang ti in thiam takin a han soita a pa ber po chuan chu chu thil thatak anga lo ngain arem ti thu alo soi ve ngal maya amai ro chu an fanu me chano bang te chuan chu thu chu alo sha ve le chuan amang ang ngal ema man mo taka jan in lama chuan tlan ngalin anu berama changta hna chuan doi thiam pitarin ama chu ti hluma asa chu eyata na siam atum thu chu ashil ve ta ni anu chuan me chano bang hna chuan boite ka thu sei tur hi ngun dewin lo ngai thlang che doi thiam pitar chuan ka cha hi e tura asiam huna chuan lo e ve du mia lo la e tura apek che chu chua da le boy in asia lo hlan chuan aru jong jong te chu e char kho manga ti chuan phul moi tak maya chuan i phum don nia ti chuan enge lo thleng zel chu i she do mayang ti in alo shila ti chuan me cheno pang fel le khongai thlang tak mai chu in lampan chuan atlan hong le ngala chumitlaya la la chuan beram dum me cheno pang nu chu apa chuan atilum ta a asa te chu doi thiam pitar chuan be tinen belian tak maya chuan chuangin an zanria tan supa asiam ta ni doi thiam pitar chuan me cheno pang Doma-i tan chuan chup chu bolian tak maya chuan chuakin aron chopta a ma se Doma-i chuan anu thu soi chu alo shirenga anu sa ani ti asha tawang chuan chup chu chete po alo hop ve du mia lawa doi thiam pitar akazun vele chuan chup chu chuada chuan leiboi in aru zong zong te chu ala khoma ti chuan anu in ti tura asilang chuan phula chuan kalpuin awa phum ta ni nirei lo te hnuwa chuan me chano bang te in saru aphum na hmang tang chuan thingkung lian le moi tak mai hi aron ro chuak ta a anu ru te chu thingkunga chuan an lo chang ta ni ti me chano bang te chuan a she thiama chu wangin anu angai changa piang chuan chu thingkung bula chuan awakal le thina ni hunte alokal zela
kum khat alo liam hnuwa chuan doi thiam pitar chuan nau lo pain fanu alo hring ve ta a ama buala fanu ane ve ta hnuwa chuan meiche naupang Doma-i chunga chuan a chual zut ema shiom takin awm tir thina apa chuan muve riang ma che a fanu thlawang chu a hau ngam tlat bok si lavani ni kha chu an lal rama lal thupuang tu chuan ko thlera chuan thupui mo tak mai hi aron puang ta a lal ina chuan lamna hun ro pui tak mai bwa chai ani tur thule chuta tel tur chuan mi zong zong re thei mo hausa emo zom vek ani thu chu aron zoi ta a Doma-i nuhrawn doi thiam pitar bo chuan chu thu chu lo she ve in apasal hena chuan an fanu chu lal ina lamna hmuna chuan vashwai ve turin ashila Doma-i ero chu akal ve a phalsak lova zanlai apel ma nge in vutzinga butun te chu lo chhar zo vek turin ashila a chhar zo man lavani chuan ati hlumanga asa a yang ti in avau bokani Doma-i chuan anuhrawn chu a hlo awang chuan vutzinga butun te chu chhar zo man ngei tum chuan a thei top chu a han chua ma che atam awang chuan a thei top a chua chung po chuan tlem te bak ala chhar thei lova chu wangin alunga in amang angta ema ti ngai na reng a sha tak lo awang chuan anu thingkunga changta omna lampan chuan lungche takin akal ta ringot mai ani thingkung ke nga chuan thingthi in lungche takin a thapta zoi maya reilo te a chuan thingkung atang chuan anu omoi le damdap mai chu a sheta a anu chuan enga tinge lungche takai ta tak mai le moite ti in alo zota Doma-i chuan anu nena chuan anu shonin ti tur atuk tele ati zau thei lavani chuan acha eya avau thu te chu a shilta a anu chuan lungai ma ta che boite ke man ti dan tur ka sia lum thingkung zar pakhat hi bal thala ti chuan ina I honanga meya I varo don nia chuta chuan thileng kim mai chu chin felin alo vek to mayang ti in a shilta a Doma-i chuan anu in ti tura a shilang chuan thingzar pakhat chu a han kwai pala ti chuan in lampan chuan hlim takin a hong ta a in a thlen vele chuan thuka chuan chu thingzar chu a han ro ta a chu vele chuan thingzar chu thileng tak mai hi an ron hwal velin vutzinga butun zong zong te chu amai in bela chuan alo in da khom ta veka thuk zong zong te po chu alo fai ta hlia mai ani chumin huwa chuan chu thulom om tak mai chu anu hne na shil turin thingkung onma lama chuan akir le ta a anu hne na chuan a hna zung zung te chu ti zo vek ani to thu chu hlim takin a han shil ve ta a anu chuan ole boite tuna chuan engma lungai na tur inei to lavania ke man har sanai to piangin ka chan pui je lang che chuan tuna hian lal ina lamam hna chuan iwakal ve turani ti in asoita a Doma-i tan chuan korfual moi em mai hi lo pe in Doma-i chuan chu korfual moi tak mai chu a hanin belta a kho vela nula mel thaber ang mai hi alo ni to a anu vek chuan thingzar mang te chuan sakor moi tak mai rangka chakle silver manga siam chu apita boka chumi chunga chuan Doma-i chu a chuanga lal in lampan chuan chak takin an tlan chuak ta ni lal in bul an han thlen chuan lal fapa chu pona alo kal chualai tak hi alo ni a nula mel thatak mai sakor chunga chuang alo movele chuan ami chu ala son thei to reng lava ti chuan Doma-i chu lo ka in chunga chuan alu pui ta a Doma-i chu a mel that awang le a korfual hak chu a moi awang chuan lal in chunga lo mi zong zong te chuan an lo mudu in an mit chu an la son thei to reng lavani Doma-i chu mere thei tak ni in anu shonin ati du da em ani ti chu tu ma chuan an re si lava a mel thatak awang te le a in che na korfual moi tak mai te wang chuan lal fanu ani nge an lo ring hloma ma se khoi lai ram lal fanu nge ni ti chu tu ma chuan an shibok si lavani
lal fapa chuan Doma-i chu ruai kil puyatan asom ta a kianga chuan thutir ve in la chung ko ta na mi poimo tak tak midang ho nen chuan e tur tui nai tak mai chu an e ho ta chuti la chuan an e na do kan hnuaya chuan doi thiam nu vanu kha aril jam awangin an e bang noi tla ti lo charin alo oma saru an lo pai thlak te chu alo la alo khel vela lal fapa chuan ui emoti in ake chuan dim lo takin atlo ta thruai maya chuta chuan doi thiam nu vanu chu aban alo thliak ta ni zanria tui tak mai ane zo nuwa chuan lal fapa chuan Doma-i chu lampui tan chumin an pahnih chuan hlim tak le nuam ti takin an lam dun le ta Doma-i chuan lal fapa kianga hunman chu nuam ti ve hle ma che anu shon chuan lam na hmuna chuan akal ve ni ti alo hre chhuak ang ti alawa chu wangin a hona ngai to thu lal fapa hena chuan ashila man ho takin pindan chu atlan chua san ta ma se kong ka pui chu alo in kala wang chuan a hung mai theilawa hon tuma abe na lama chuan azung hun chu kong ka a chuan atang palta Doma-i chuan ala chuak thei to lawa atlan hon san ta ringot mai ani an ina a huma chuan anu thingkunga changta kianga chuan akal le phota anu chuan athua moi tak mai te chu lo hli sakli in athom no ha pa nga chu alo in bel le ta ti chuan man mo takin ina chuan atlan honga engma thleng lo ang mai in e turti alo siam le ngal sok sok ani jelo te chuan Doma-i pa le Doma-i una nu shon le doi thiam pitar po chu ina chuan an lo lut zui ve ngala doi thiam pitar chuan Doma-i hena chuan vo in zet chu ni van doi thak tak mai ani lal fapa in ka fanu duat em mai hi abana alo tlo saka aban atliap hata ni ti in thinjim takin asui muara Doma-i chuan engma she ve lo ni om takin ngoi rengin alo om ringotani chumi tu ka po chuan lal chung ko thupuang tu chuan ko thlera chuan thu aron puang le ta chumi ni po chuan lal ina chuan ruai ro pui tak mai bua chai ani tur thu suin chuta tel tur chuan an lal ram chung mi zong chong ti adu apiang som ani thu aron puang le ta ni do thiam pitar chuan Doma-i pa hna chuan kan fanu hi lal ina chuan vashwai ve liang che chumi chung chuan a unaw nu hi ti turte kalau shil vele thungange achunga thil thalo tak a thlen to mi alo na turin chattakin lo veng bokang che ti in ashila ti chuan abachal chuan an fanu chu lal in lama chuan akal pui le ta do thiam pitar swa tak mai chuan thlai chi sin tak tak tam em mai hi voda chuan thelut le in Doma-i chu voda chang chuan lo thlia sang le vek turin thu apele ta asuyang chuan atilawani vai chuan ati hlum tur thu le asa ai tur thu suin avau zui le bokani Doma-i chuan a thei to phan chua ve le bok ma se anu shonin ti tura athil hril chu adan chuan ti zo thei chi ani chilawa chu wang chuan lungai takin anu omnalam pan chuan akal le ta anu thingkunga changta kianga chuan thingthi in lung che takin a chap le ta anu chuan boite enga tinge lungai chali tak mai ke man ka champui don che lom ti in alo hnema ti chuan Doma-i chu ti dan tur alo shile ta kor fual moi tak mai amma mi ai puwa moi zokha lo hak tir le in sakor moi tak mai alo pele boka ti chuan Doma-i chuan thingzar pakhat chu bali in lama chuan atlan ho puya thingzar chu meya chuan vahliau ale in chuta chuan vuda changin thlai chi zong zong te chu thlia shanin alo om le ta avain pleta alo inda le ta vekani chumi nuwa chuan Doma-i chu sakor vai mu em mai chunga chuan chuangin lal in lam chu apan vele ta lal in a thlen chuan lal fapa chuan alo kal le be sein pona chuan alo ngak le ran to Doma-i alo mo vele chuan lo ka hin in chunga chuan alu pui ta ruai tui nai tak mai chu an kil dun le ta
chutia hlim taka e turte anela chuan doi thiam pitar fanu chu dokan hnuaiah chuan lo umin an sati tlak te chu alo chara alo eya lal fapa chuan ui anga ngain ake chuan dim lo takin atlole ta zot maya doi thiam pitar fanu ke chu alo tlia le pha ta ni e tur tui nai tak mai te an e zo hnuwa chuan lal fapa le Doma-i chu an lam dun le ta a Doma-i chuan a huan hun to ni ti sha in lal fapa chu akal sana lal ina chang chuan tlan chua atuma ma se kung katin te chu alo inkal chan vek awang chuan Doma-i chu a chuang mai theilawa kung ka chu hon atum na lama chuan kung ka lo in charna thil bana chuan a her ben chu aditang pal le ta a alak chua thei to lo wang chuan atlan hon san le ta ringot ani Doma-i chuan anu thingkunga changta hnena chuan zungbun le herben lalina atlan san tak thu chu a shilve ta a anu chuan apoi lave lungai na tur om thleinem ke man a ai thale mojo kapile mai don chelum ti in alo nema chumi hnuwa chuan a thuam pa ngai te ain bele hnu in anina chuan a hong le ta a anu shon te lo thlen ma nge chuan e rongbo chu alo chan le ta a Revak lawa chuan anu shon le Doma-i pa le Doma-i una nu shon te po chuan in chu an ron thleng ve le ta a Doma-i nu shon chuan Doma-i nena chuan vo in pu kan tan chuan ni chalo tak ani le ta ni lal fapa chuan ka fanu hi akia alo tlo saka ake atliak le ni ti in lung oi lo takin asoi le hmuar hmuara Doma-i chuan thileng kim chu lo she ve tho ma se eng ma she lo ang mai in alo ngoi reng ani chumi tu zinga chuan Doma-i nu shon doi thiam pitar sual tak mai chuan Doma-i pa putar chak to lo tak mai tui taka amu hila chu akai thowa thoro putar kan fanu hi lal ina iwa shwai le thurani tunruma hi chuan eng thil thalo ma achunga I thlentir to turani lo thatakin lo vengang che kan fanu pakhat ero hi chu ahna tho turte kalo shilve le thungang kal thwai ro u adita a Doma-i pa chuan an dial ngam lawa ti chuan an fanu chu lal in lama chuan akal pui le ta ni doi thiam pitar sual tak mai chuan vuta chuan bong nu te tam em mai hi ale bule ta a Doma-i nena chuan bong nu te le vu chu thliar sang vek tur le zanria ta na bong nu te chu lo da lok diam turin thu apele ta a asoi anga atilawani vai chuan ama chu ati hlum tur thu le asa ai tur thu asoya avau le bokani amai ro chu Doma-i dan chuan lungai na tur a to chuang lawa anu thingkunga changta champui na zara chuan ol samte in anu shon swal tak mai in ti tur atukte chu ati zau le ta a chumi hnuwa chuan anu ina asiam sak korfwal moi tak mai chu in belin sakor chunga achuanga lal in lam chu apan vele ta a lal fapa po chuan alam hak le ran to a ti chuan lal fapa nen chuan ruai chu an kil dun le ta a e tur tui tak tak mai te anela chuan dokan hnuaiah chuan doi thiam pitar fanu kha lo le in an sati tlak te chu alo chara alo e le ta a lal fapa chuan ui anga lo ngain dim lo takin amita chuan alo tlo le ta thruai maya chuta chuan doi thiam pitar fanu chuan amit alo chan le ta ni chumi zana po chuan lal fapa chuan kung kapula chuan alkadra thilban tak mai chu alo da tir le vek awang chuan Doma-i chu in lampana hon atumla chuan alkadra chuan aphe khok chu a in char ta thlata aphe khok chu han phoi tum gyal ma che a in char nga em awang chuan a man ho wangin atlan ho san le ta ringota anu thingkunga changta kyanga chuan kan le in anu hena chuan aphe khok po achan tak le thu chu ashila anu chuan apui hle nem lungai reng su e du le ne chuan a ai thajok le mojo kapile mai don chelum ti in alo nema ti chuan Doma-i chuan athuam pa ngai te ain bele hnu in anina chuan man mo takin atlan honga e tur te alo wasiam le ta a
Reivak lava chuan a unaw nuhrawn le a nuhrawn te a pa te chu an ron hawng ve ta a doi thiam pitar chuan thinrim takin lal fapa in a fanumi chu a ti del sak thu a ron soi le muar mai ani Doma-i a kalsan tak zongbun le herben le phekhok te chu lal fapa chuan alo la khoma lalina chuan nula tam tak chu ko khomin he zongbun le herben le phekhok te hi anei tu ka she du ni hemi nei tu hi nupuya tan kaneyang ti in aphuang ta a nula tam tak chu lal fapa nupui ni tum chuan lalina chuan an lo kala herben te chu an lua chuan an han thia ta ma si alo inrem thei si lawa phekhok te po chu an han bun chin ma se tu ma chuan an bun tok lawa zongbun po chu tu ko ta ma chuan aleng talawa chu wangin lal fapa chu alungai chan ta a ti dan tur angai twale ta a heng thil pathum hi kengin kalaram chung in tina hian ilut kwal mai tiang u ti chuan he thil nei tu dik tak hi kan she chhuak thei mayang ti in asipai te le chia hlo ti na chuan a soi ta a ti chuan chu tiang chuan ma an la zui ta ngal bokani Doma-i te in po chu an ron thleng ve ta a Doma-i chuan chauka a e tur te alo siam mek lai hi alo ni a amala chu vute chuan a thom hno te an lo ti bal buk nen a hmel te chu a thingin a khongai thlang hmel em a lal fapa chuan Doma-i chu a ron pana phekhok te chu bun chin tir chu a han tuma chu vele chuan doi thiam pitar chu rang takin alo kala nilo ani hi chu ti tir chin du chu a balin a job ro pui si heng thil te hi a ti balin a ti chimai mayang ti a hlo malum chu wangin ka fano chu han ti tir chin jok ti alo ti ta da ya chu ti la chuan Doma-i chu riguna takin alo oma ma se engma a soim buai ngam bok si lawani doi thiam pitar fano chuan phekhok te chu a han bun do na ma se a kia chuan aleng reng lawa zongbun po chu a han bun do na a kut zung changa chuan aleng le chuang lawa ma se doi thiam pitar chuan a fano chu lal fapa nen chuan in nei tir nge chu alo tum thlata lal fapa ten an sha do lai chuan a fano ke le a fano ko chang te chu zongbun le phekhok te inrem thlap tur chuan alo siam dang lam ta ni phekhok le zongbun te herben te a inrem ta khlap si wang chuan lal fapa chuan doi thiam pitar fano chu nupuya ta na anei alam ngai ta a han en china lal ina nula mel thatak alam pui le zangia akil pui chin khan ni in a she thei thlat lawa ma se phekhok le zongbun le herben te rem thlap tu ani si wang chuan du wak lau chong chuan doi thiam pitar fano chu nupuya ta na nei tur chuan ain bua sai ta ni amai ro chu anu pui tur chu a mel a sorbul na chat em awang chuan lal fapa chuan lal ina mi te ma a hanin lam pui chu angam thlod lawa chu wangin an in pakhata chuan alu pui ta a amai ro chu adu emo du lawemo anu pui chu mi te ma a ain lam pui thau angai don chi wang chuan she tak chungin lal in nampan chuan akal pui le ta a an kal konga chuan anu pui tur te in chu an kal bel do na anu le ba de chu wamang tha vele phot tha a sha ta wang chuan a in bula chuan an chul ta a Doma-i po chu rang takin in chunga chang chuan a ron tlan chuaka lal fapa benga chuan zoi te in a shil ru ta char maya lal fapa khongai takin ka silver te ka rang ka chak te hi min lak sak lo sha mang chi atita a chuta chuan lal fapa chuan thil om chia chu alo she thiam ngala Doma-i chu sakor chunga chuan lo chuang kai ve turin a shila Doma-i nuhrawn le apa hna chuan lal ina rei lo te chung lo cham ve che a ti thu te a soi bokani amai ro chu lal fapa chuan thil tuma alo nei rana doi thiam pitarin alo buma wang chuan a thinrim em a chu wangin kalkonga an kala chuan luilian tak mai hi an thleng ta a chu lui bul chu an thlen vele chuan doi thiam pitar fano chu luya chuan a pai thata a chu doi thiam pitar fano chu an tan chuan an kalna tur leya lo changin ol sam takin chu lui chu an kan thei pha ta ni
abe se lau tak mai achunga thil lau thleng ta chuan doi thiam pitar fanu chu achungin ziruna em ache rong maya katak sa chang hian rang kachak nim te lau tro chuak ro che atita a athu se chu ataka an lau changa atak sa chang chuan rang kachak nim tam em mai hi an lau tro ta ni ti chuan lalfa pale Doma-i chu anin neya Doma-i chuan anu chanchin te chu lalfa pa chu silve in anu thingkunga changta kyanga chuan amal somna te dong turin an kal duna anu chuan rang kachak le lunglu te thil dang hlutak tak tam takin mala alo soma an lau hausa ta hle mai ni kum khat zet an lau in ve nuwa chuan Doma-i chuan apasal ta chuan note fapa mel chale dum tak mai alo shin chuak ta a an fapa chuan an nu pahlim na chu abel chain chung ko hlim tak an lau ni ta ni doi thiam pitar chuan note lo pian thu chu lo she ve in afanu chuan note ani ta a angaya lim tak le phur takin note chumal somna te hlan tu le lompuina thilpe te fa peturin lal in lampan chuan akal ta a kalkonga chuan luilian tak mai afanu le anga a umek na mon chu athleng ta a chulai muna rang kachak nim moi tak mai lo chau a mo chuan thilpe katan a thadon hle mai tiangai to in chemte chuan hanjai bon chu a han tuma chu vele chuan afanu chuan kanu minjai lul lauti aron ti ta a doi thiam pitar chuan makati em a ka fanu nang em ni eng thil nge chunga hian thlenga ti in azuta afanu chuan achunga thil thleng zong te chu anu hna chuan a shil ta vekani doi thiam pitar chu a thin rim na sa tamaya man mo takin lal in lama chuan atlan ngal thuaya lal in a thlen vele chuan ajuka lalnu Doma-i pintana chuan lutin Doma-i chu avauta a Doma-i chuan athu anga ti chu alo tumbik si lawa wang chuan Doma-i chu ramsa chi khata a chantir le ta a ama fanu chu Doma-i mel ang chuan tidang lam veli in lal fa pan puya ta chuan aduang nge in asiam le ta nge ni anu dik tak yanga aum tak lawa wang chuan lal fa pa note chu atlei thei ta reng lawa achap pachap tamaya lal ina na thok tu mi chi sang te chuan ti tlei tumin an hanin oi chok lopa ma se tu ma chuan achap chu an ti bang thei si lawani lal fa pa chu amang angin alungai ta hle maya ama chanpui thei tura arin ram hnuai cheng mei thai pitar hna chuan akalta a thilom zia te han shil hnu chuan mei thai pitar chuan lal fa pa hna chuan ikianga cheng chu inupui khani reng hle nim chu wang chuan note in asia da wangin atlei thei talawani tuna inupui anga umek sa chu doi thiam pitar fanu ani a doi thiam pitar po so ipizon angin inkianga aum ve ni su anu dik tak kianga aum le ma lo chuan ifa pa chu atlei thei tak ngai to lawang ti in alo shil ta ni athu sia chuan lal fa pa chu achong tak zeta mei thai hna chuan kanupui chu shwa ke le theidan a omangem khongai min pui sam ro thi in angen ta a mei thai chuan tuna mai chuan ti dan tur ka shelawa ma che ifa pa chu atle theidan tur ro ka ngai twa pui theyang che naktu ka jan vulte nen jam hnuaya kan kaldona chuda chuan casualin note chu kalau shwai ve nge anu kianga a umani chuan atlei le mai dona lum ti in thuron apeta a lal fa pa bo chuan chu arem ti thu lo suin lal in lama alen le tarini chumi tu ka chuan chu pitar fin tak mai chu lal in lama chuan ajan vulte shwai chuan arun kala doi thiam pitar chuan rin hlelna alo ne ngala wang chuan lal ina alo lule no te ram hnuaya akalpui chu alo rem tilawa lo dan tlat chu atuma ma che lal fa pa chuan pitar ne na changa doi thiam pitar ni na dik tak chu alo sha sa to wang chuan doi thiam pitar chu a hlau du to bik lawa tani na akhung ta a ti chuan no te chu pitar kuda chuan pe in pitar chuan ram hnuaya chuan a shwai ta ni Doma-i ramsa jang to chuan
fapa chu alo hai reng lawa alo ngain alo thalhel ve ema ti chuan lal fapa chu anu Doma-i kianga chuan nilengin a ve ta a anu chu ramsa chang Doma se ani po chuan alo la sia ni in alanga atap to reng lawani Doma-i chuan pitar nena chuan khongain ka fapa hi nak tu ka kianga ilo shwai le thengim atuk le apo lo shwai le bokla chumi hnuai ero chuan ramdanga ramsalwal dangte angkal na a kakalbo ve to mayangi ti in alo nge na tlai alo ni chuan pitar chuan lal fapa chu lalina chuan a hon pui ve le ta a chumi tu ka po chuan ram hnuaya anu kianga shwai le tum chuan lalina chuan naute chulam turin avakal le ta a ma se do thiam pitar chuan amma angbok khan lo dan le cha chu atuma ma se lal fapa chuan lo rem tilawin pitar nena chuan a fapa chu a hlan le ta ni chumi tlaya chuan pitar chu lal fapa shwaya lalina ale le hnuwa chuan lal fapa chuan alo ti puya kapi kanupui hi kanena lo shwai le thedang kong hi a omem khongai takin min champui sham te ti in angen ta a pitar chuan naktu ka kanrualin ram hnuaya chuan ron kalvela enupui chu ramsa anina avunte chu ka hli tiranga asam khuyatan ka thlem don ani chutia avuna a hli vele chuan rang takin ilolanga meya ilo hal ral dei donia chumi hnuwa chuan enupui chuan anina pa ngai arun nei hlen le theito mayang ti in thuron apetani chumi tu ka chuan lal fapa chu pitar ruwa chuan ram hnuaya chuan akal ve ta a pitar chuan ruwa manna anlo siam lokang chuan adita a Doma-i nena chuan naktu ka I fapa hi mundanga kalchandai itum to si a chuwangin ikalbo ma in isamti hi khuisak che ka duni khongain ramsa inina ivun hi hanhlip lok ta che atia Doma-i chuan pitarin titura silang chuan alo ti ve maya chutia avuna a hli vele chuan lal fapa chuan rang taka chu vun chu lo la in me al hlua chuan a pai lut ta ni chumi hnuwa chuan Doma-i chu mishing pa ngaya alo changlet le ta a lal fapa nena chuan dutak inruala lo le chu kadu lu tu kalum ma se doi thiam pitar khan ka chunga thil thalo tak atile do na chin chu ka hlawani atia lal fapa chuan lauma da che eng thil thalo ma I chunga hian ati karem ti to ngai lawang keman ka veng him don che ni ti in alo tiama anupui amanga mai chu lalina chuan a shwai hong le ta ni doi thiam pitar chuan tukvera changin lal fapa le Doma-i te lal in lampana anlo le alo mu chuan alo hlaw ema lal fapa chuan thudik tak a she chuak ta ni ti chu alo she thiam ve ngala chuwang chuan lal fapa chuan a shemanga an chunga thil thalo tak a thlengang ti a hlaw ema wang chuan afanu chu a shwaya lal fapa te anlo thlenma chuan lal ina chang chuan anlo tlan bo dai mayani chumi hnuwa chuan doi thiam pitar le afanu chu Doma-i ti buai turin anlo le ngam to ngai lawa Doma-i le apasal lal fapa le an fapa te chu lim tak le thamwang takin an tam chungin an ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ho liang u Isaya bung somruk pathumna changkwana thu hi kan chiarange anmang anna chunga chuan ani chu amang angve thina vantir ko amma chuan anni chu achan himbok thin ammangai na le akhongai na in atlanta hloma ma sang ni chunga chuan anmani apua in anmani apom thin natna kan tur changte lungai le mang anga kan rum vong changten min mangai tu kan lalpa hi a mai lawa min khongai ema min tuar puya min ti dam hi aduni ti shethar le chewila
mang an na kan to chang pu in nat na kan chunga alo thlen chang pu in an hne na itlulu zel thinang u